Hallelujah chungnung ber. Zaina keini damlo leh awmpuitu te leh YouTube a lo thlirtu leh min lo thlirtu leh lo ngaithlatu te hnenah hian i ropui zia leh i Pathian zia Lalpa rawn tarlang ang che. A ram leh a felna zawng hmasa a nangmah a beiseina nung nei theitu min pui la, kei engmah ni lo puan che hnangkhai pawh tuk zo lo hian i thu ka puang chhuak leh dawn nia keimah mai chung ka sawi leh thei dawn lo. Ka lei leh ka chu Lalpa nei min hmansak leh la, thu ka sawi tur te Lalpa a lo ngaithlatu leh YouTube lo thlirtu ten kan lo hlawkpui the kan lo sawtpui ngei thei nan khawngaih tein mal min sawmsak ang che. Keimah ai nangmah ropui zawk la, kan inkhawm i Lalpa a bul tanga tawp thleng min awmpui a, min kai hruai a, min chenchilh a. Kan inkhawm chu harsa leh buaina kan tawh thil kawng hrang hrang lakah Lalpa min venghim turin i awmpuina ka rawn dil le. Vengtu vatir pawh min pek kha min pe leh ang che. Lalpa zainah hian damlo tanah te pawh kan tawngtai sak a, awmpuitu tanah te Lalpa khawngaih takin hun kan hman chung zawng hian min rawn telpui la, kan zing a lo cheng a ti tiin i thlamuan leh awmpuina Isua Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen. Pathian thu hmun ka tamin kan chhiar ange. Galatia bungana ka chhiar anga a rem chan lai kan tawp mai dawn nia. Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang. Bawi lo turin Krista chuan min chhuah tir kha. Chuti chuan ding nghet ula bawi nghawng kawlah chuan tang leh tawh suh u. Pathian thu kan chhiar tak te Lalpan kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Thupuiah chuan bawi nghawng kawlah chuan tang leh tawh suh u tih kan hmang dawn a ni. Min tanpuitu tan a tul ang zelin Bible chang dang te pawh kan la leh dawn a ni. Zaina kan sawi duh lai tak chu bawi ni lo turin Krista chuan min chhuah tir kha. Chuti chuan ding nghet ula bawi nghawng kawlah chuan tang leh tawh suh u. Ringtu te Lalpan zalenna famkim min pe ni. Heti hian en titiang Lal Isua Krista min hmangaihna a ropui ka ti a. India te kan sawi che vek, kan sawi leh lamah chu Indian tha ka ti a. India chawmlawm state kan ni a, a nihna dik takah chuan tihian an sawi tiang. Khawvel chen Pathian ah an lut chho ang. Umm, uluk deuh in lo ngaihthlak sak dawn i aw. Buhfai kan nei lo va, buhfai anmahni min rawn supply a, a leina tur pawisa kan ni lo a, anmahni bawkin pawisa an lo sang sang leh min pe a. Chawchhumna tur ni se Mizo pa in cooker nei vai emaw kan hmang tak tak lo, vai cooker bawk kan hmang a. Tel kan nei lo, tel anmahni non supply a kan lei leh a anmahni khuan min chawm a ni nih tak chuan Mizo paina thawh ve zawng chu a hmin sa lo thial tuap tuap a lo leng pumpui a khung thlak a dai leh na ek thlak chiah kha kan tih tur a ni. Chawm hlawm tak meuh meuh kan ni. Ani India in kan lawm em? Kan lawm lo reng reng tam tak chu tawh. Mizo hi hnam induh ve deuh mai kan nia. Keini ai hnam pui chuan vai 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 chhia vai chhia te khan an ti ve a. Silchar kawng ben daih ta se e buaithlak hma hmanah pawh an rei lo te chi vang dawn tih tum pahin chu no no kha turu. Kan veng mipa phakar le tuk a kan chi kan kan ni te hnenah khan kan ni te an dawr hi an nei ve a. An chi bag zawng zawng kha a han lei vek a. A rilru kha phakar ve a, a van ve leh a ai to hralh kha tum a, a tuk leh deuh khan chi kha company kha dawt a nih thiang hi min lei sak a lei sak ta vek sia a hralh leh thei ta si lo a a fuh lo khawp mai ni. Chutiang deuh che chuan khawvela duham hian fuh lohna chin a nei ni. Chutiang chuan Pathian lamah kan lut chu India chuan buhfai min pe a, a leina tur pawisa min pe a, a chhun nan chaw min pe a, tel leh ai eng engkim min supply a kan lei a, India pawisa rupees kan hmang a. Umm. Ani chu ai hlu zawk chu maw? Lal Isua Krista hmangaih nia ropui ka ti a, hremhmun ei tur mai piah lamah chatuan nunna min pe a. Chuan Satel kawng zawla bawi zalen sal tang chhuah zeta dar min lo vuak sak ta, chutah chuan i dam lohna pawh chu a thlah ta che nih chu mawle. Ti dam kan ni, kan rin ni kan dam na. Maw chu kan rin ni kan dam pui ngai reng reng lo a. Tum khat chu tawngtai dam thei ka pan ve lawm le. Kei hi tawngtai dam thei ka pan a, ka damdawi chaw hi a min damdawi chaw te hi mak thei nia. Pakhat phei kha chu a nuam khawp mai, orange sikua si. In la no thum zan thum in anga i te anga ti a tha dawn hle in chak zawng tak lawm le ka ti ngan ina ka dam chuang lem hlei lo a chuan pakhat hi tawngtai dam thei hi ka va pan ve ani lung leh hian min chu ka sawi kher lo ang an kal kha ka ka ring ka ngei danah chuan min lo khawi anga min lo tawngtai anga dawn maw ka ti Bialnu zawng nge nei min ti daih mai a, a bialnu kha ka neih hmel ang reng ka nei lo ang reng bawk se ngaihtuah lo bawk se kei lah khan khang lai khan chuan maw umm tunah ka ngaihtuah ta thut a nih na nei chuang loin chuan chutah chuan Pathian thu chu ka hnen lo thleng a nih chu enga ti nge keimah min rawn lo a i kal i khuma i tawngtai ka hria sin tih ka dawng a nih chu. Chuvang chuan Lalpa rawn lo chuan tawngtai dam thei te pan mai mai hi ka tum tawh lo. Zaina a damna tak tak chu a thuah hian lawm le damna chu awm le. Pathian thu hi dampui tham a ni a, nunpui tham a ni a. Chutah chuan he Pathian thu heta kan hman theih reng kha Setanan min laksak daih ta a, mahnia thuneihna pawh nei zo tawh lo, hremna kal tawh mai tur chu Pathian hmangaihna chuan bawi Setana bawi Setana ta ni tawh chu Bible thu kan lo kel kan lo chher kan dampui leh theih nan thuneihna famkim Lalpan min pe ta. Hallelujah! Lal Isua min chu fam rawh se. Chu thuneihna min pek chu thuneitu nei lo ni lo thuneitu ber ni lo a inhriatna kan neih tlat hi ni. Tum ka chui lai hmun ka tawngtai ni chu. Ka tawngtai chhung zan zawh te min ṭah khum char char mai a. A va chak dawn lo ruai em ka ti. Chuan ka chhuah pawh khan a la tawngtai. Helai theatre hi kan la sak lai a nia. Theatre hlui saw lai theatre hlui ah tuna nau neih nasa theatre a ni thin a. Hei chu dining hall ah kitchen kha a ni thin a ni. An la sa zo lo a. Chuan ka tlan phei ni. Chuan ka tawngtai lai helai sirah hian ah tia thil tiri tiri ang deuh hian a zawh te bawk a nih ka ring a an tam bawk a a ri a ri mai bawk a dawi deuh tan chuan men mai kha awl a ni mahse ka tawngtai zel ah chuan zawh te chu ka hau ang ka ti tah chuan ka thinlung ah Lalpan thu min pe thu neihna ka pek che kha hmang rawh lai min ti a ni chu. Chiang lutuk mai hian chuan zawhte chu ka bet a nih chu. Engati i ṭah reng a min ṭah khum char char a ngawi la kal rawh tiin thu ka pe a. Ka sawi zawh rual chuan ngawi hmak a helam an a phei nih chu. Chu chu mihring ten thu neihna kan thu neihna famkim hi kan lo nei reng mai nih chu. Amah chu nei lo ni tlat a Pathian hi ka be pawp thei dawn lo Pathian hla takah khi tawpah kan ngai hnai taka awm zawk a ni tawh Pathian hi. Kan hriat chian a pawimawh. Kei pawh hei ka inkhel avangin ka che chhia a, ka nerve hi a tha lo a, ka kal thei lo a tiin ka awm ta a, mahse ka lung a awi a ni. Kal thei tam tak hi ka it reng reng lo chu. Umm, aw i trip a lo ngaithla tu duh tak ka hmel lo en rawh u. Lungngai hmel ka pu em? Vengte kha hlawm khawp mai zing dar a sawmah ka zun siakna a chiang lo a, ka zung hlei thei lo a ni. Ka va hrilh a, nurse awk an buai sim lo nghak lawk rawh aw an tia, ka nghak char char a, an buai khawp mai a chhuak tur nen tikhan i la tuar thiam teh a tuar thei e ka ti tikhan a hnuah chuan dar sawm atang dar khat leh a chan ve ah khan min lo siam sak ta a, an siam zo kha chu nuam huai huai mai ni, zun theih han hlut zia te kha a thar in ka hre chhuak leh a nih chu, Zainah hian lawm tur kan ni turu. Ani zaina inkhawm te vanram ka kai dawn ti chiang bal ngam hi kan awm em? Isua Krista hi kan nei tak tak em? Ani Isua Krista in min chhuah zalen tih kan thinlung kan pawm em? Ka chuan sawi thinlung a pawm hi ni har a ni tur. Thinlung i pawm ang u. Hei tam zawk chu nu te in ni a, hei thalai chu kan tam lo pathum vel chauh kan ni. Nu leh pa vek in ni. In fa te khan in thu an awi lo a, in duh lo zawng an awm khan in in rilru an la thin turu. Pathian faka biakina kan kal lo a, phone kan lo thlan zawnga te, thiankawm kan lo thlan zawk te, Lalpa thinlung in a thin asin. Tum tak tak chuan helai kan inkhawm hi a hla lo lutuk hei, chil pik phak tui bur hmuam la da hman lo ang. Chuan kan inkhawm chhung pawn lo hmuam se a da hman pawn ka ring lo, minute sawn pangai rei lo a nia tru. Kan chhuang hei hun tawh tam tak kan nei. In duh chuan phone in khawi anga, in duh leh in ei zing a, in duh leh World Cup in en anga. Hei keini pawh kan inkhawm banah hei u chunga nen te chuan ah kan en ve thin. Mahse a hmasa berah Pathian tunah ka inkhawm chuan ka team duh ber pawh inkhel dawn se ka inkhawm san tho ang. Khawvela hmeltha ber pawn dawng te inkhawm lo mai la tih se. Kal mai teh tih kha ni mai. E inkhawm lo la cheng nuai 700 ka pe dawn chia. I inkhawm chuan cheng nuai 20 pawh i hlawh lo ang. Cheng khat mai hlawh lo min ti mahse a pawi lo. Cheng nuai 70 hlawh ai chuan hlawh a inkhawm lo ai chuan hlawh lo Pathian fak ka duh zawk ka ti ang. Ka thlang, ka thlang sual dawn lo tih ka hre chiang a ni. Lalpa aia thil dang thlang te an thlang sual chawk. Damna pawh i nih ni dik takah chuan Pathianin mal min sawm lo chuan damna khawi a awm lo reng. Hei ka sawi fo thin hei, i mama um ah kan ti mai a, OP nau a ni a, um ani pawh cancer a ni a, a thi thin a ni. A hruk kha a nasa em em a ni. Mahse kan tawngtai tawh chu a thi tawh lo. Amah chu kan buaina pakhat chu a thil ei apiang helai a ba thi thin a, a lo chhuak a ni lo lai lo chhuak lai kan buai lai a ni. Tin, kan lo ka lawm em em chu a hruk hnawhtu pipe a thawkna dawt kan vuah dawn mi tih pawh a vuah a la ngai lo vawiin thleng hian. Chu chu ka lawmna pawh a ni leh bawk a ni. Kan tawngtai a la hlawhtling zel. Chuan damlo te in damlo te an lo kal thei lo nih pawn a damlo awmpui tu te rinna in helai hmun hi lo zawn thleng rawh u. Damlo kha lo zawn lut ru ka tawh nangmahni kha in damlo awmpui te ai khan hetah hian Pathian maichangah hian Lalpa lo be ve rawh u. Pawimawh khawp mai. Zainen lungngai dawn ila, lungngaihna thu leh karsat thu te sawi dawn ila, nangni ai hian ka re thei teh ang. Engmah nei ka nei lo. Cheng sawm chauh pawhin ka nui var var thei in thei ve ngem. Hei hian ka inthlamuan thin, ka in ngeih ka in ngaihtuahna hian ka in ngaihtuah hausa thin a maw? Ka lungngaih deuh lai te hian tha ve deuh mai chu hausa deuh hian ka in dream a tak tak ni si lo hian ka nui ver ver thin a tha lutuk maw? Umm mahse tum khat kha chu hrawm ka ti ve khawp mai. Ka thianpa hian rice a lei ni, ei ve rawh kha a ti em? A tih kha ka ring a ni ka ti na nih chu. Umm amah khan ka treat a, pawisa kha ka neih tawh si lo a, a zuk leh a min treat veng chu maw ka tih kha ni. Beisei neih deuh khan thianpa ka va ti e. Ka nu in ka in a deih chauh min pe an tih kha chu ka rel kha ṭam ve bawk sia. Ka pawisa kan en thin rice leina pawh ka nei deih lo nih chu ka re thei turu. Pawi tak tak ni khami tum khan khami tum ber kher khan rice kha ka ei chak em em a nih chu maw. Chuan chu ka chak tawh chuang lo a. Chuan ka ei chak em em a ah hei te tal hi insem ang min tih te ka la ring tal a nih chu a ti duh bawk si lo a a ei tuam tuam bawk si a ka ngei khawp mai ni chumi kan sawi chhan chu Setana hian kan chak ber hmanga kan rilru huai kawi te Pathian hnaih thei lo te rilru kawi chhia min put tir a tum thin. Keipawh ka chak ber hmang ka thianpa kha ka haw tlat min pek ve loh vang khan rilru kha rehsia lo turu. Umm. Chuan rice hi ka hmu ve ngai lo tum kha chu maw ka inpu ang aw in sawi sak zui lo kan ti ang. Ah rice hi ka hmu ve ngai lo ni thingtlang ka lawm kan kan nia. Umm. Chuan doctor pui hianin mate rice i ei duh em a ti a min lo ken sak a. Ka en vung vung a, ka vei khat bun a kha nia ka la naupang ve a, rei tawh a ni aw, at lai ni chu aw. Ka thianpa bul a nurse pakhat bul a, hetiang hi rice in teh chaw va ang ve ka ti. A nui ringawt a ni. Chuan pakhat kha lo kal leh a, hetianga ei te chuan hmel that loh in awm lo ni mawle tiraw ka ti leh a ni. Ka thiante khan in nui deuh tut tut a, a hriat loh khan mi ti a ve chiang khawp mai. Umm chutiang chiah chuan Bible pawh Bible a nia Bible tih ka hria rice a hnathawh dan ka hriat loh ang chiah khan Bible tih ka hria Bible eng nge a thawh theih tih kan hriat loh chuan kan lo â mai ni kan man thiam em Zainah hian Han ngaihtuah ta ila, tin maw maw te ka la hmu ngai lo, ka zep lo, an lo lei a, ei rawh an ti a, keini thingtlang ah te chuan maw maw chu eh ei a hming pawh kan hre ngai lo reng, kan hriat ber kha chu chhung ten a chawhring awm kha va bar an tih leh a chaw kha duh leh rawh rawh min tia kan ruah a, kan ei ve mai mai thin thingtlang khan chuan sanghnih. Hmalamah khan chuan maw chutiang khawp chuan kan rethei ni. Kan hmu te kha kan en vung vung a, thianpa bulah bawk chuan hetiang hlir hi a mi in ei thin tiang te chuan that lo ngei na awm lo ni hi ka ti leh a, ka hriat loh vang a ni. Mahse tunah chuan kan hre chu a lo hau e a chakan uk kha lo ni mai mai nia maw i a rice kha English kha kan thiam lo va lehkha kha kan zir a naupan lai kha ni bawk a nan hriat chuan a lo hau em em a ni. Chutiang chiah chuan Satan hi kan hriat chian poh leh a hotu puk min bumna te hi maw han ngaihtuah chian a khawvel mit changa te leh khawvel duh eng duh ang em pek te ngaihtuah chiang la a hlimna hi a awm lo tul tuk mai a ni. Amah chu Bible erawh Pathian erawh chu bawi neu turin Krista in min chhuah tir kha chuti chuan ding nghet ula bawi nghawng kawng chu tang leh tawh su titu thusawitu thu erawh hi chu nunna a ni. Zeng te pawh an dam a nia, mithi te pawh an kai tho a nia. Pathian Bible chuan tih kha Lalpa ringtu chuan hei ai thil mak ka ti ai mak hi an la ti ang a ti, kan la ti dawn ringtu te hian mithi te pawh an la kai tho dawn. Dam lo te chu kan han dam zel ang, tawng thar te an tawng a a ti. Chuvang chuan rinna kan tawngtain dam lo te min chhan dam sak dawn. Chuvang chuan thil tih theihna i nei a ni tih hriang che. I lei lei thil tih avang chuan kan na em i, kan na em i tih ka tha, ka tha, kan dam dawn, ka tha dawn, mal mahni leh mahni kan insawm thin tih hria ila, bawh ni lo tura min chhuahtu Krista hnenah chuan kan nihna zawng zawng nen i tlan lut ruai ang u tiin Isua Krista hmingin kan insawm e. Pathian thu kan sawi leh kan chhiar tak te Lalpan kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Ka tawngtai lawk ang. Chungnung ber, i thu tawi te kan puan chhuah leh kan sawi tak te, a lo ngaithlatu leh a lo thlirtu te hian tisa leh thlaraua kan lo hlawkpui theih nan leh nangma min chhan chhuahna, Setana buai atan min chhan chhuah thunei lo ni tlat anga inhriatna thinlung kan nei min peihsak la, thuneihna kan nei ni tih hria, lei thil tih thei kan hman thiam theih nan damlo leh awmpuitu chungah Lalpa i thlarau thianghlim lo thleng rawh se. Helai lo thleng ve lo dam lo te chu kan Lalpa Isua Krista min damna kan puang e. Damna lo thleng rawh se. Thlarau chuan min luah khatin he kan hospital tlawm te min fan chhuah sak leh turin i malsawmna Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen.